Awle, thlirtute ka channel ah ka lo lawm leh vek cheu a, tunlai zaithiam leh hriat hlawh em em mai. Ke hminga te nupa in fanu nei. Hringnun News April ni sawmpanga kum sanghnih 26 Ke hminga pawh pa tak tak a ni ta, a nupui Janice Hnamteiin fanu a hrinsak e. Vawiin chhun dar 12 leh minute 40 khan Bruce Man nupui Janice Lalfamkimi Hnamte chuan Ebenezer Hospital ah fanu a hring, a fa hi zei chhuah a ni. Hmangaih hmasa ber hitmaker hian Janice Hnamte nena an fa hmasa ber hi. Thubuatsaih a nih lai hian a hming atan Agnetha tiin a sap hming chauh an la sa. He a fanu hminga Agnetha tih hi an hrin hma atanga an lo hauh lawk daih tawh a ni. Agnetha a sak chhan hi ABBA group member pakhat Agnetha Falcoch hming chawia an sak a ni nghe nghe. Hla phuah thiam ni bawk Ke Hminga leh TV presenter lar Janice Hnamteta hi January ni 28, kum 2026 chawhnu dar khat khan Amveng South Presbyterian Kohhran Hall-ah a innei a. Pastor Arnold Hmangaian a inkut suih tir a ni. He putar hi khawngaih tlak awm khawp mai a, a nupui nen a inthen a ti hianin step hnuaiah hian a riak a ni, lei hnuaiah hianin a zia lo ang reng khawp mai a hei enge thil chinchang te thu chiang zawk te video cover tu hian a rawn sawi ang a kan ngaithla dawn a ni engchin lawk ta ila a riahna hi hei thosi tam tun tun ang laiah phei chuan thosi a tam ang reng si a thosi len zar loh phei chuanin a khawngaih tlak awm reuh khawp mai a. A chhin lawk ang. Helai hmunah hian pavalai deuh mai pakhat hmasa hei hemi waterfall kan tih lai kha a ni ta. Ka zuan zang deuh mai, fel deuh mai a nia. Kan tiffin, kan tiffin pai lai hnathawk tura kal kan ni si a, kan tiffin pai lai te kan han pe a, chuan vawiin hna kan thawh leh dawn loh vangin kan han tanpui ve zawk a ni a, tlaiah te hian eng eng emaw te zar ve deuh a, gamchha te a nei a, bedsheet te a nei a. Nizan ruah sur nasa sur nasa sia amah chu saw sawn e ruah te sur. Sawta kawr pawl ha rawn kal mek sawn a ni a hei a sawi dan hian pa fel leh zuan zang tak a nih hmel a chutiang nih phei chuanin a inthen chhanah hian a nupui thiam lo ni aw tih theih tur a ni a pa fel leh zuan zang a ni a hetia. Khawsak ngai ta mai chu a nupui thiam loh em ani aw tih theih a ni pawh chu ni se en ngaithla zel phawt ila en zel phawt ang. Ve nasa sia. A tanpui thei te in awm chuan lo tanpui zel ro. Fel a zuan a zang sia fel teh mai a ni. Tui thianghlim kan daih sak ang e. Pawisa ka lo nei tawh bawk si lo a, kan chawpai ang ang te kha chu kan han pe a, saw saw laiah te sawn tisawnin a khawsa heng lai te hi bur te hi tihian an paih darh ho hi a lo khawm a tihian ka awmna hmun a ni ve sia a tawp hnawk lutuk ang a tia amah te sawn in to delh ve thlap a sawt lai sawt laiah sawn dawr neitu nu pawh a awm a dawr neitu nu pawh kha zawt tia ah putar sual chu a ni lo amah te pawh in to delh ve thlap a ti a tah hian eng eng emaw pawh a lo pho ve deuh a. Tanpui duh kha chuanin tanpui mai dawn nia hei hi a awmna lai hmun tak hi a cover tu hianin video cover tu hian sawi lang lo a an sawi lang se tha tur a nia number te emaw an pho lang sela tanpui duh te la awm tak hmelin putar lampang tawh a nia mahnia han khawsa leh tur kha chuanin thil har te pawh a ni maithei a pawh chu ni se ngaithla zel phawt ang. A har thei lutuk e a ti a, hei hi ruah bur te hui huan a peih chang changin a khawm a, ruah a sur hian a rawn len thla a, hnawk thei lutuk lei vung an rawn paih thin a ti a tah hian Zo Inspiration lampang te hian han ngaih. Rem thei seng chuanin lawmawm ngawt ang. Hetah pakhat in ten a rawn sawi a, tanpui theih chuan hi rawn ti ngawt zel lo teh u. Tute pawh hian harsatna chu tawk thei kan ni teh meuh mai. Pavalai tak a la ni bawk tho a, hma te hna te han thawk ta se la, han inhlawh ve lawp lawp ta se, kei pawh hi kekawr hak tur nei lo khawp a, chhungkawr theih tak atanga sei lian ka ni. Khatih laia ka thianten thawmhnaw pangngai tak tak an hak kawh it ve theih zia kha. Kan department leh kan vengah hian charity an tih hian ka tlan chhe ngai lo a chhan chu ka lo tawn tawh ra theihna hi ka hmachhawn ve chiang tawh em a kan ti leh tal teh ang. Fuke kim leh mi pangngai tan chuan fight ve a ngai heti hian ka ngaihtuah a Pathian hnenah hian ka vui thin kei aia tur nasa hi an awm dawn em ni? Nga ti bik nge ti hian ka vui ve tawh thin mahse kei aia tur nasa leh hriawm hi a lo tam hle mai hi a lo nia. Chuvang chuan hna te han thawk ve in han inhlawh ve ta hram hram se nupui then avanga khilai hmuna han awm teh ngawt. Enge an inthen chhan tih han hre phei ila chu a zia deuh tur tiin a rawn sawi a, a dik khawp mai a. A inthen chhan hi engmah a rawn sawi lo a ni video cover tu hianin hetah hmeichhe pakhat in tin a rawn sawi ve bawk a tak tak a nih chuan dem ngawt theih pawh a ni lo. Mi hi an dinhmun ang a ding ve lo tan chuan nep tih ngawt chi pawh a ni lo. Uiresan emaw thihna avang a nih phei chuan eng pawh ni se Pathian neitu nih hi eng dinhmunah pawh ding ila a inchhir awm lo ber thin tiin a rawn sawi a ni. Hetah mipa pakhatin tin a rawn sawi ve bawk a, Samson mi chak leh sakei bak nei pawh hneh theih kha hmangaihna avangin a chakna leh a mit a chan a, a thih phah asin ka dem lo ve mahse kei chu ka ni ve lo ang tiin a sawi a ni. Hetah pa pakhat in tin a rawn sawi a, Aizawl emaw Mizoram awm anih chuan eng vanga hnathawk lo nge nih mipa tan tiang mai mai a tal tur a ni hleinem tiin a rawn sawi a. Hetah pa pakhat in tin a rawn sawi ve bawk a, ka dem lo mihring kan inang lo, hmangaihna thihna avang ni lo, hetiang vang hian mawl taka khawsaiin hun ka lo hmang ve tawh, mahse kan phak tawk a. Tiang natna ka tawh hian khawvel ni lo Pathian lamah kan hawi chuan a zawmin engkim hi a fel thin tiin a rawn sawi a ni. Hetah hmeichhe pakhat ni ten a rawn sawi ve bawk a, nupui then avanga heta han awm tak daih chu a va patling lo ve, hrisel pangngai ve hmel tho sia tiin a sawi a ni. Hetah pa pakhat in tin a rawn sawi a, mipa chu pa tak zelin le engvanga an nu chuan then nge a nih a lo patling loin a lo neih tlak loh viau pawh a ni thei. Hna kan thawh theih hram chuan chhel taka hma lam pan hram hram hi kan tum a ngai. Khitiang te chuan mahni inkhawngaihna leh beidawnna a tawpah mahni intihhlum mai te pawh a hlauhawm alawm le tiin a rawn sawi a ni. Mahni khan ka hmu a, min ti phu chiang lutuk a, mutbu nen a ni bawk sia, enge a chhan niang le ka ti a, ka ngaihtuah chhunzawm thla nasa mai tiin a rawn sawi a ni. Tuna awmna lai hmun hi he putar ina a riahna hmun lai hi zoological park thlen hma kha a nih hmel a panna lampang kawng kha khami tuikhawh thla thlir theih tura step an siamna lai vel kha a nih hmel a ni. Awle engpawh chu ni se he thil chungchangah hi chuanin sawi tur tam tak a awm dawn a in ngaihdan te comment section lamah in rilruam te in rawn sawi ve dawn nia.